thlir tu te chibai ule voin he December ni somni pasari sang ni somni kum sang ni somni chhunga pathian ni cholni nung ber ania hey Christmas kan mangliam chowa kumdang Christmas nen chuan in anglo na sa hle maya Hripui leng awangin rampumin harsatna kan toka chungtani wang chuan Kohhran program abuat sai theilofa amaro chu ti rual chuan Kohhran hrang te hian angin nge he hun pui lo thlenga hian Christmas an man liam eng program tenge an lo siama a then chuan in luan chua program te pon nei nin kan ria tiang chuan voina hian Kohhran hrang kan thei chen tlo chu kan han tumania kan program te hian limit em maya hun thua chungtani wang chuan Kohhran tam tak kan tlo theidon lova Kohhran sari Kohhran riat kan tlo manangem kan felova tuna hen mission veng thlang presbyterian Kohhran biakin kota kan meka hei tila hian Christmas tree moi em mai lian pui mai an lo siam ut maya amai ro chu kumina hian helai tualzola ruai thea kan virmup thin te kha kan han ngai tu le thina khuwa har khop mai re rui mai nia voin cholni a hian dar som pakhat chomadar som pakhat atang khan program poimo big an manga mitlem te in ti chuan an mang zo de utsowa helai he an hun all chu in kan han tlo masabera tiang chuan hemi zo hian baptist Kohhran lam te kan tlo anga tiang chuan UPC a kan chhole anga chu tiang chuan veng hranga kan kual don ania helai hian upa ming than sanga a oma ani he mission veng thlang presbyterian Kohhran secretary ania Kohhran ziak tu ania ti chuan in kumina khan angin nge ni in Kohhran hian in program in khawpui dan angin nge Christmas te in man liam tin kum tharatan hian ang in nge in pu cha ti te kha min han thil them khongain nia kumin hi kan hriat angin Hripui awang hian Kohhran in khom kan nei theilova amai ro chu hetiang ani chung hian Kohhran ina kan serle sangpui mo hi chu akhat tok hian kan han ti zau zawa chu kan din hmun ania kan sinod revival committee lam hian Christmas work veta program poimo TV lama ten ti chu awang le Kohhran hote hemi nena in su buai lo thei ang tura ruam man te bo kan siam ani po in lo siam turin min nge na chu wang chuan a ran pa takin in khon program ang chi le khatenga TV han ti chu ve tur ang chi hi kan siam vak lova Christmas ni le kum thar ni a ero hi chuan Kohhran mi puite ursun taka pathian he na chhung ko in hlan na nei turin kan in nge na in ngen na kan ti chuaka Christmas ni apo khan chung ko enga mosa tin an nei ti kan hria tin a building anga han ti ho te pon om ti te po kan hria a lawmawm kan ti hle maya kumin chu a kho har thla khop mai tin Kohhran hianin hetiang kan nia wang hian a luan chua lam hi a kumdang apo hian kan ti thowa ti reng thin dan hi kan neia chung zinga chuan ei kum somriat tlingchin hi Christmas chi bai buk na kan pe thina kumina hian kum somriat tling hi kan Kohhran mi somthum le paruk an oma chu cheng sang ni thewin chi bai buk na kan hlana tin damlo nget kan ti a hun rei tak damlo to biakin poron thleng hlei theil to lote ti ang chi hi mi som le pakua Christmas chi bai buk na cheng sang thum thewin kumina hian kan pe boka tin chung ko harsa zual deuh nia kan hriat chung ko somthum le panga hna cheng sang nga thewin chomdol na kan pe boka tin missionary hian kan Kohhran atangin mi somhni le pali an chuaka chung te chu cheng sang thum thewin chi bai buk na kan hlan boka tin kan Kohhran hian tual chunga hian mi roi mi pali kan neia heng kan biakin han enkol tu te mi chi hrang ten ni chung ho chu cheng sang nga thewin Christmas chi bai buk na kan pe boka tin chu ba ka chuan ei khotlang ven him na thok tu JSC hi kan nei tha khop mai kan veng hian an ni hian Christmas work ve ta te
a trul huna zan rei po soi lovina trul le tlai varin an duty thina an ni hi tran pui vengu kan tia cheng sing thum kan pe boka tin kum danga kan ti ngai lo kumin hripui na hrin chhuah te pot ti la dik ome Kohhran chhung kotina kan Kohhran member in chhirna kan chhir chin ba ka hian testimonial la hun engemaw ti chhung lo om tur ang chi te tin testimonial le kha po nei lem lo kan Kohhran member Presbyterian Kohhran member hrim kan Kohhran huam chhung ha om te hi Christmas chi bai buk na cheng sang khat thewini pe ang kan tia chhung ko za sari le somni pakhata ei kan sem chuak boka chu kan luan chuah na lam chu ani a enga hian kan sen so hi cheng nuai som pakhat singli sang sari vel ni in kan ria chu tuna kan luan chuan na lam chu ani e ti chuan kum tharatan engtin nge ni ruaman na te siamin neim o kum thara hian kan boruak hi tun ang reng hi kan lani chho angem o kan tia Hemi ni chuan ei Kohhran dang te poinan ti thin ang hian YouTube lamah hian chanchin thapuan dar na hi kan thok ve thianga pathian ni apiang hian ti ve dan kong te hi zong ta ila kan mi le sa ten phone atangin emo an lo en ve theina turin ti ve itu mong miang ti in ma chhop chu kan nei Kohhran member le nge ni ti lai rong bol tu te din mun akamin hanril chiang lok them khongai ne mi son ven thlang Kohhran hi kan van nei khop maya pathian mal som na kan donga kan pung ve zela tun kumin August ni somthum pakhata Kohhran in chhirna khan Kohhran member mi pa hi sangkhat zanga somthum le pakhat kan nia meichia hi sangkhat zaruk somriat le pathum Kohhran member zong hi sangthum zani som pali kan ni tin dan zo kim hi sang ni zali somnga le paruk kan omboka a in chhirna bi ka hi chuan a chhung kwa hi zaruk somruk le pali kan nia ni china ka han soi kha testimonial te tin testimonial nei lem lo te chi bai bu na kan han ti te ne na kan bel khom vek ero kha chuan zasari somni pakhat lai kan lo tlinga chu tiang vel chu kan din hun ani tin kan pastor ba ka hian minister hi som le paruk kan neya nin Kohhran upa som le panga tual upa pakhat chu kanin chhirna kan din mun ni me kan ni e Hripui leng awang hian chung ko tam takin harsatna an tok hei hian tholom lam hi angong viawem tholom hi atir lam dewa khan thlani thlathum vel kha chu tlem chung kan han thlaniam deu ami chu kan tia amaro chu tun hnai chho bar thla kan han ti chowa hi chuan kan thlaniam hranin kan hrelo kum ma sa kha kan khum tho maya kan tholom kal phunga hian pathian ram tholom ip kan han ti bi ka hian kum ma sa ai khang kan tha tho mai Kohhran mi pui te in pek na hi aro pui khop maya he Hripui hi akan siat pui lutuk lo mi Kohhran ang zong hi chuan kan tia ma ro chu kan tharau nun hi enge ni a khoi dan hi riat thiam hara biakina in khom lo tan na chu in thla da tok hi lo om lo theilowa thil pek thuwa hi chuan kan tlaniam vak lo nin kan ria alom ome ami son veng thang Kohhran ngel het le lian ania an chet chuan po pui tham hle mai anga inom tak zet ani oleng poni sila veng dang kan kal le photang Shalom Baptist Kohhran mission veng thang kan tlo vele thunga hei Kohhran lian tak mai ania Aizawl chimlam pang local council som deuh tho an huamani hela hin an loi khomani Kohhran member pon than hem khop maya chu tiang rong bol na chu tilai hian Kohhran ngel het tak maya dinga hei an hruai tu te an nia min nai ber tu he upa h la ro chama ania Kohhran secretary ziak tu ani wala ti chuna pi chia hian Kohhran chairman a oma upasi chongnuna ania chuna pi bera hian kumthara ngani Kohhran chairman tur upake sanglura aom boka chuan kan han phone chop chil khop maya chop chil takin kan phone chungin an ron lang hal thap mai ni lawmawm hle maya Hripuin min chen chila chung te ni wang chuan Kohhran program du angin akal theilo hun rei tak in khom hlei theilo in an ni pon om ve to ni
tuôn Christmas kha angin nghe nín Kohhran in han man liam về angin nghe ni program thenkhat kum thar lam te hi angin nghe ni ru in putti te kha khoi ni han thil lok don am yang pucham hei kumin chu neih Hripui awangin Kohhran program man theih ani lova tin sarkar in kai hruaina pawh mi samthum panga bak ti kha ani a chuwang chuan Kohhran program hemi abik takin Christmas kum thar mai baka pathian ni te nilai jan te khatiang in khom reng a kha kan nei thei talwa chuwang chuan kumina pawh Christmas le kum thar program hi Kohhran committee chuan hetiang ang kai hruaina ni wang hian man lo mai ni se atia chuwang chuan program a than pain kan siam lawa amaro chu hei pathian khongai na jara jing tong tai ro he chu kalpui reng ani a hundang ai poin tam te po kan tam ve Christmas tu ga khan jing tong tai te tan coffee te cake te kan siam ve a chu am ninga Kohhran anga lom na chu ani deu mai ani amaro chu chu mi rual chuan chu in khom lampang khanita sela Kohhran chuan thilpek lama aluang chuak ve thunga thilpek rong bol na hi kumdang zonga in kumina hian Kohhran mingin kan pachuak ani hei tun tuma hian Christmas chi bai buk na te kan han tia aming te po kan han da ve a chuta chuan Kohhran chhung kwa harsa chhung ko somli le pariat ne na hian cheng nuai khat le singriat le sangriat jet kan sem chuaka tin mimal abika hantan pui ngai te tin hei tar chak to lo biak in pom kheng thei to lo kan han ti te tin nan na ben von ti te khatiang ang mimala kan pe ka kha mi paruklai an oma chuta chuan cheng sing khat le sangli seng boka tin heng baka hian hemi Kohhran member missionary BCM missionary tele an pastor te ne na che chung te chumi pakwan nia cheng sing thum le sang rup kan pe chuak boka tin hemi baka hian pol te tin dam lo na engom khir khan tak khatiang ang chi te Kohhran na tan pui ngai kan han ti mi pali te ne na cheng nuai khat le singli kan pe chuak boka ti chuan awa in tun tuma hian Kohhran luan chuan hi cheng nuai thum le sing sari le sangri atani kumdang ai chuan plan te kan da thina cheng nuai ni te nuai ni le ti te kan han semral thina mase kumina chuan in khom te thei lowa chuti ro chuan Kohhran mi ten thil pek tam tak sum le pain pe chu wang chuan heng ang te hi kan luan chuak thei pa ta joka in khom lama in thil pek rong bona lama kan kal tam ta jok man ni chu kum thar program te angin nghe di ruah man na in siam le kum thar program po hin china kan soi ang khan arhan pain ruai te Kohhran in khom ang chi kha kan siam khan lova tin sarkar thu ngai chana ngai wang hian tundin munai chuan jing tong ta in khom kan nei thina ro hi chu thun zom ni sela kan ti a chumi ba ka chu atla chopa han rel deuh tur te po aniang chu sarkar kai hruaina ang zelin Shileng awang hian mitam takin harsat na han to ka ei barzon na konga po atiang khan chung tin mai hi kan sumpai po akiam hlomani iti mai ang la lu te mo khanin Kohhran tholom hiron hung in sia pathian khongai na kan chang na sale mi hian ania iseng khan an lak lu te po mitam jok te jot lem mai theya amaro chu pathian ram thil pek thatina kan hu dana hi chu angai de urengani tin patla hiam chuang lo kan hiam chuang lo avaro pui em lawmawm khop mai mi te lo in pek zia te hi Kohhran hoi tu te po hian kan riat pha ani Kohhran hoi tu te hi chu petu ren dewa ngai na te po hi kan han dewa amaro chu member nol pui harsa jok le tlema khosak po han pan jok deu kan han ngai te po hi thil pek lam hen an thai em mai hi aro pui kan ti avaro pui em ti chuanen in Kohhran adin hun tla pui hi min han thil them member engzat nge kan Kohhran ai hian pastor pakhat bial tu pastor hian a thut chila hemi mission veng tang pastor bial tu hian tin chumi ba ka chuan Kohhran upa hi
สมนิเลปันนิเวลกันอมาตุนาฮิอันรองบอลตูสมประคัดเนนดิจวนกองทัพคอมมิตี้กันหันตีตะกะฮีมีสมทุมเลปลีกันนี่ชุงกัวฮีจันนี่เลสมนิปะงาเวลกันนี่เจียฮีอาหารสัตว์ที่น่าเงี้ยมเราอินสนเจวันอมยันอินเชียน่าจะจันนี่สมนิปะงาอินกันไปก็ตาทีนกองทัพเมมเบอร์จงฮีสังขัดเลสมบุกเวลกันนี่lawmawm anga inom khop mai hripui leng in min chen chil ma sela Kohhran tholom akiam chuang lovani tiang chuan na sa takin an luang chuaka tranpui ngai ten tranpuya chu tiang chuan Kohhran tholom atang khan khatiang khanin rongbol na han kalpui tho ani poni sela enge ni puchong hianin enge mahan kam ni khathan soi do ve du em pokan nei chung lawa mi Christmas la kum thar de ngor kha min han zo tamaro chu Kohhran chairman khan he Hripui i he tamar satanga intran toni wang khan Kohhran luan chuan te po khan soi be rim roti hei chung ko som sari le pakhat zet mai khami Hripui kan han hor sak jual tak lai kha khang la khang chung ko som sari pakhat zet ne na hian cheng noi khat le sang ria zet mai khang hun lai khan relief ti mayang hanin chom dol na te kha kan pe chuak boka tin theih angin heng lai tual chunga ni NGO te po Kohhran hian ka han tran pui ve boka chi teng chuan kumena hian sum le paya luan chua na le rongbol na lamah hian inkhom le thil dang thei lo mai la Kohhran te chu kan te chuak thei zela kan lom ve hle ni mission veng Presbyterian Kohhran kan tlo ve le thung do na biakin puya kan mek ani hi upasilal mon kima ania mission veng Presbyterian Kohhran ziak tu ani secretary ania chuan engtin nge ni tun Hripui leng kara Christmas sinan man liam dan program phang te po kha in nei ve deuh khan kan ringa enge ni luan chua program te point nei kan shredewa min han sil ve lok don em meng kapu khongai Christmas bora hian kan hriat lan angin program tak kum dang angin ati theilawa amaro chu Kohhran mi te khohar lutuk tur hi in lamah ti hian kan tom chup mai ania Kohhran committee chuanin engemaw program tal isiam te angu antia Christmas ni khan sinfo te ne na tang hovin annin an program kara min zep ve hruaina enga ti chua turin program kan siama ta chuan Christmas sermon te tin kan thalai te zai te kan ti chuaka chu hruaina enga Kohhran chung tin ten an lo thlir theia tin chu ba ka YouTube pa kan ti chuak boka tiang chuan kan han buat sai khotam hasabera ni som thum le pakhat kum hlui thla zana hian Kohhran ho zong ina kan lo ti thin dan angin kum hlui thla na sun na kumin chunga mi thi kumin chung hian mi thi som ni le pakua kan neya tin ni kum ni som thum pakhat khan kan neya kum thara vui si in ni kuma khan kan sun man lo pakhata oma chu ne cha som thum sun tur kan neya chung sun tur te chu an thalak te tilangin Kohhran chung tin tena an lo thlir tura i khatinga buat sai kan tum bok ani tin chu ba ka chung Kohhran secretary Kohhran kumin chung Kohhran report ape bokanga ti chuan zai te om bokanga chu tiang chuan kum hlui thla zan khi man kan tum boka tin kum thar lo thleng tur hi kum thar thu cha te ngai thlain pathian faka zai bok nen biakina hian mi tlem te in khami live TV ya ti chua turang khan kan buat sai bokani chu tu na hian kan ti chhomek ani kan record sa anga khami kan record sa kha sin for te ne na chang hovin anin hruaina enga min je sakin chu tiang chuan TV ate po ti chua kan tum YouTube pa ti lan kan tum tel bok ani tin Christmas vuak veta emodon naya han luan chuana ang chi hi kan nei tam vak lawa mani khan ZMC ason ZMC damlo hemi COVID-19 damlo omme te le
a thok tu te na Christmas lim takan lo man ve nan tin ni som ni le pathum khan cheng noi khat le sing sari kan va hlana tin Hemi chief medical officer kan ti CMO West ne na hian cheng singa kan hlana tin CMO Aizawl East ne na cheng sing thum kan hlan boka dam lo te man dam lo te na Christmas an lo hmana tu la piang an man turin tin DSP ISDP kan ti Hemi front line na che ho enge ni COVID-19 sample la ho heng ho hina Christmas an lo man ve a tu la nga an mana tan singa kan hlan boka tin chu ba ka chuan trong trai Bethel camping center a cheng nuai khat kan hlan ve a tin TNT a cheng nuai khat kan hlan boka khamini khan cheng nuai som le cheng nuai nga kan hlan ani kumin chung hian ram thar lama te ponia tin ram thar a kher lo te po tran pui ngai han tiang chi thena chon building te ni a biagin sakna te po ni a tin khi mi zo khothara kha le lin hing tuarte khami te biagin na chiat kha khang tan te khan noi ni kan hlana durtlang leitana an hol chim kha an hol saklai chim atan khan noi khat kan han lan boka tin ram thara khumi zar khan mi son fi la khuan biagin sakna noi thum le singa kan hlan boka tiang chuan mar para biagin saktan puinan cheng noi khale singa kan hlan boka khatianga anep noi te deu te zong ne na kumin chunga midang te tran puinan kan veng chung ne lo veng pona ringot kan man hi noi som le pali alo tling ve di chu tin kha COVID-19 kan han hretir mar cha changa lockdown an kal chhowang lai khan kan veng chunga mi hi Kohhran committee in Kohhran dang thlir mi lovin nam dang po thlir lovin khosak har sa te tran pui nei pe anga tia chu LTF ho te nen tang tlangin tran pui na chung ko som ko le panga ne na tran pui na kan hlana tin kan Kohhrana kum ti na chom dol na tum thum kum khat chunga kan pek thin pa ngai hi kan pe boka chung te nen chuan chung ko za som ni chuang kumina hian tran pui na kan Kohhran chuan a hlan ve ni Kohhran lian kan ni na ang chuan thil kan ti lian vak lova amaro chu kan ti thei tok kan han ti ve chu pathian in mal somin kan sia a kumin kum to pa hian kum somriat tling to kan veng chunga hian mi than hem ta kan oma chung te chu Christmas present kan pe a tin kan veng chunga rual ban lo te Kohhran dang po thlir chuang lo khan Christmas present kan pe ve bokani chu tiang chuan kan han che ve nok noka Kohhran dang te hi an chen a saviu thinin kan sia ke ni hi Kohhran lian takati lo chuan kan chet na hi anep de wangem o ti chu ruwa oma anep chuang reng reng se kan theyang to Kohhran committee na re lang tok chun chu tiang chu kan han chet ve mang deuh chuan ro pui a thamun om hle mai ti chuan Kohhran din hun tlang pui hi min han thil thien kan Kohhran hi chung kwa hi zakwa le pariat kan ni a dan zo kim hi sang thum le za le somre le pahni kan ni a tin Kohhran mi zong hi sang li le somre le pathum kan ni me kan ni tu na hian COVID-19 awang hian tholom pathian ram tholom run lut hi atlem pha de vem apongem atlan hiam deu kan en chua ka hei income thalawa dorkai tam tak hi an income thalo ni kum dang an phami alawa tin in luaman te hanin fee te alo tama khang khan soma pakhat hi a khoi chho ve zela income tlem na nak chuan ni kum kan phalo dewa amaro chu tun COVID-19 boru kan han thleng chhawa hian pathian ram thil pe khi chu akal chho zela zun thla khan kan pathian ram thil pe khi thakata noi somriat le pakhat le sing sari atlingamo mission veng Kohhrana
ทอลอมอีนี่กันตีไหมสักตะปะเทียนรำทิลเป็กกันกันดอนาชวนอัตมเบอร์จุ่มริโกตันนี่โอ้หน่วยสำเร็จประคัดเลสิงส COVID-19 วางไล่โชว์อันนี้ได้ตัวโอ้นี่ได้ตัววางไล่ตักจีงาเฉียดเทียงจูเฉียดเทียงโอ้คติไล่คานกันรีไลน์อัตลักษณ์เวทุงตินนี่ตั้งอัตลักษณ์เริ่มจ้างเราแต่พออินอัตลักษณ์แต่พอนี่เทียงเพราะเสมิสันเวงกขณะสักตักกันทอลมีบลักคอมาริโกดอัตลิงเทเราเขาจูอามักกันตีลาวมมกันตีมันนี่เราปุยตุนเฮียน North Mizoram District Headquarters UPC เบียกินกตะกันเมกอันนี้เบียกินเฮหุนไรตักลัวโตโลค่ะอันนี้เห็นหันใจนูมาลมเล่ไม่ที่เห็นหันลัวทาร์เล่ไทยเตปอฮีกันลมปุยนี่ที่ชวนอันนี้เฮ Reverend ลัลมัลโซมไซโลอันนี้General Superintendent อันนี้เฮติลายชวนอันหูตุป้าเบรนีเฮ้คริสต์มาสกันหันมังเลียมาสิปุยเลงการะกุมดังอังโลเล่ไม่angin nge nang ni in Kohhran hian in han man program eng mo te po khain neih ve te kan ringa luan chu program kan tiang chi te khain neih ve em kan neih ve lawmawm hei ma sain LPS na tiang program thade wain CM hi puwana le khawpui te chunga polom thu Kohhran ai on kan soi ti chuan hei Hripui lenga wain ni har sa na kan han to ka abui thla khop maya ti chuan North East India kan han ti hianin India mar chakhi akawarta Mizoram chunga hian district autonomous district panga kan ne Mizoram pona pasari kan ne ya wain district somle pahni kan ti chuanin chuanin member hi tun din puna hian noi khat le sing khat chuang kan ve missions field kan ti Hemi ramthim philipa kuwa kan en kol boka ku ta andamana te delhi te odisha te bihara te eng Assam le Arunachal te mun hrang kanin da dar ve ti chuanin kanan soipo khanin le lama chun Mizoram chung chau kha kan cover le theilowa ti chuan hei sarkar hrang in Hripui lenga wanghen SOP ten siama Mizoram pona chuanin le lama chuan zalen angrenga tin kanan contact kol veka keini chu rui kan the theya sarkarin min khap lawa kanin khom thei ti namun kan nei treu maya tin Srileng na lu chil lo wanga Srileng tran tira tranga la buai re reng lo la in khom la lam la zai kha Mizoram pon hun rang ranga chen an ta eng pon se tu na Mizoram chung big lai ero hi chu kan soi tu lai ni mai ta sela aram pon lam kha chu tikhanin kan highlight thuk ni sela Mizoram chunga ero hi chuanin sarkarin SOP asiama wang khanin khami kha zom victorin circular kan siama kan thon chuaka chuwang chuanin Kohhran rang ke mani enkol na hnuai Kohhran ho tual chung Kohhran ho chuanin ruai ni danga kan threa big in kan in khoma kan lama kan zai khoma lim taka kan hun pui kan mang angkhan kan mang lo vik amar chu ti rual chuan a then chuan asa an leya Kohhran mi pui zong an pe a chung ko tina a then chuan a poisa ten an sema a then chuan in kum thara tholom tho ngai to loi tian bank ka ida thang an ti boka chu tiang chuan rang in kan ti ten sarkar min phal china mi somthum panga china phal ang dung zui khan a then chuan in jing tong trai ang deuh lekin ka tiang zai lo te lasa lo te khanin in khom program ang deuh hun set te po bikin han man nam hun te po an ne tiang chuan in Hemi Mizoram chung bi ka sarkar kal phung kha thadewin kan zoma chu ti rual chuan in har sa jok le ma ang jok ke ma ni missions field te kan huang chunga har sa jok te po tran pui tur khanin sum le pai thei to pin kan tho khoma ten bi Hripui leng do na den chena sarkar kan pek lu te le ten kan mi har sa te he rileng ina efeka wanga kan chom dol na kan pek chu zong hi kan chut vek kel thelo chan chu tual chung na lo pek te bien na lo pek te kha kan va kolek vek thelo mara chu kan han riat china chuanin noi som le panga veli chu kan seng chu ka Hripui leng do na le khami efeka wanga chum che te do dom kan na le tin tun Christmas den chena poni se kang ho relief measure khanin noi som le panga te hi chu alo bera kan pe chu kan ti kha kan han estimate ve da na ni ti chon kum thar lam pang te hi enge ni in
ริวรุก กุมทาร์โปฮิอาเกนี่อาฮิชวนินสวยอังคานินไอสรการกัลพุงเอามาตุนาดิเซมบาร์เอสโอปีอันเสียมีจันวารีนิสอมเพ่งโอตุรานีอ่ะชื่อวังชวนินจันวารีนิสอมนัวมิโซรัมสรการินะเอสโอปีอันเสียมเละตูร์มิลฮิกันเอ็นเหลวเทเลวะเละละมาชวนินเละละมาชวนินอากาศรันมัลบีกาเหลวบ่จุยวักจีอันนี้เหลวนั่นเจนะออกมารำหัวกันนำเอฟเฟกกันวายามินห้องตัวในวังเฮียนินขัดเที่ยวเหลววักกัลฟาลวักบ่เทลุตุกเลวะเอมีกุมทาร์ลมนรวยโปฮิคริสต์มาสอังบกเฮียนินอารันปานในโลกตัวนี้ชวนินกันง่ายหลังหาลไม่ชันจูสรการเอสโอปีเล่สรการินเอ็มเคซีกัลหลังปนกูรันตินมิรุนเงนะชุมีมิลจวนเกนี่ปนกูรันตินอาคานินสรการทุเปกโอยาเอฟกิเลงลักหิมตูรตานารัวมันนัทเทียงเบอร์โลเซียมตูรินอีเตินาสาร์คูลาร์ซีก็กันเปกชัวเวกวังคานินเฮมิจันวารีกุมทาร์ลมนับโปฮีอารันปาชวนกันกัลปุยเลยเทยเหลวอ่ะเต็นสรการทุเปกโอยตูรินกันอินทริบกันนี่ให้มีอินเบียกอินบีกันลอยไอ้โกขันดินหุ่นตั้งปุยมินหังสิเทียมให้มีตัวชุงโกขณะเฮียนินให้ตุนดินหุ่นเฮียนเมมบาร์ลุนุงินจารุกจวงกันลอยเวะแต่ชวนินพาสอร์ปะขัดินมินอุปมาโรจูไอจอลจูกันเสตลางเวกับหุ่นรังสังกัดจังลอยคอมกันนี่เฮนี่โปฮีหุ่นรังสังกัดจังนั้นรอนลอยคอมเวะเฮลัยตุยขวดลางเฮลัยเรียฮีกันบีกินน้ำหุ่นนี่มาเซอปันคอมตูเตจู local council เองมาจากจังกันปันคอมาเดียงชวนินกันที่เวลัยเลยนี่เลยโทรลมล้ำปังที่โควิด-19ให้มีฟรีแลงเฮียนอักงงอินิเซียมโทรลมตักจูอังงโลอังเรงตัวน่ะโปให้นิจินลูกขันกันปาสอร์เตนกันนั่นบีอาตัวชุงตินเล่ปาสอร์เบียลตินอินเดียมาร์สักเห็นปาสอร์เบียลซาเล่สมนิจวงกันเนี่ยชวนกันเบียลตินเตมาร์โปกันหันเดียนินตุนดินมุนาฮิชวนินกันปะเทียนรำเหลวลุที่ชุติลุตุกชวนอังงโลอังเรงมังเอกันเตียดิสตริกสมเล่ปนิเตโปดิสตริกหัวคายคอมตุกันหันเบียกปนกันทาร์เก็ตกันบัตเจตเอสติเมตกันในชูกันทิ้งเทตั้งปุยโดนโลมันเลยกันคุ้มเฮียหลังตีอังจงแต่ปนอันรอนติเรามาทำงานทักอังเรงวิวมารอจูกุมทาร์ลัมฮีเองอังเงินเงินมินห้องโดนตีรอจูกันละเชียแล้วกันเขียนจีน่ะจูกันโลมังเรงเขาไม่เลยหันสวยจมเลยลูกกระดูกจูนี่จีน่ะมินโจน่ะขานินหันกัลกันเด็กเล็กกันในเตล่าให้มีกันนินบวชใส่เช้าน่ะขานินไลฟ์ครูเซตอังจีฮีกันตีเช้าแต่ชวนนินกันรองบอลตูเตกันถูสวยตูเตใจตูเตไอเต็มในตูเตกันรัวมันแต่ชวนให้ LPS ไงแต่ปนดิเซมบาร์นี่สมนี่แหละปังขานินชวนดาร์สมปันนี่แหละดาร์ขัดอินการะขันไลฟ์โปรแกรมมินเปเอเมตัวชุงเขาทันเห็นหุ่นชาเดวินันว่ามังแต่ชวนมาเดวอัตรังขานินดิเซมบาร์นี่สมนี่เวลาจังขันไลฟ์ครูเซตโปรแกรมกันเบย์ชัวกันปาสอร์เตเลกันรองบอลดูเต็นปะเทียนทุนสวยกัดเตียงขานินเคมานี่ชาเนลบิ๊กช่วงเวริงบอกที่ชวนนิน LPS เตจงนิดลำเตปนกัดยังคันแพลตฟอร์มมินลูกไปบอกกันมีเตมาโมเลกันมีเต้นกันรองบอลตูเตทุสอยอันไงคลากที่นัตุรตานคันินเมดีละมาพบแพลตฟอร์มชาเดกไม่กันเสียมเวอันลุดเวคบไม่ติลายติค่ะกันใช้เตลเวเลดูบอกกันนี่อารมณ์อะไรน้องเมย์กูหันเราปุยตักประเทศนินมินเปฮิลมอันนี้เวลาเฮียนอย่างคันรองบอลนะกัลปุยสิปุยเลี้ยงการะโปโทโลมาเกี่ยมโลตีไล่ตักไม่ขาเราปุยเล่อินกระเสียปนิสละมุนดังกันกัลเล่พตังตุนาเฮียน Republic เวง Presbyterian กูรันเบียกอินตัวโซลากันเมกันนี่เบียกอินปนในเราปุยเล่มายาอันเบียกอินมันโปเฮียตัวนี่เจงหน่วยสังขัดจัดจวงอันเซงตัวนี่ที่ชวนนักกลุ่มสังนี่สมนิปขัดสินุดคอมปุยแทงตัวนี้นั้นอินบวชใส่มุบมายาหน้าเฮาตักงตังอันกูรันฮิกูรันเลียนนี่ดันโจกิมริงอดโปฮิสังนี่จังกจวงอันมันนี่นักกินฟิกร์ดิกตักมินละขิวไทยตัวง่ายตายละเฮ้ยที่เฮียนั้นเราใจโมยาเฮลาเฮียนไบเบิลเล่มเลียนปุยไหมไบเบิลตักกันนี่ละวันนี่ไบเบิลเล่มนี่ตาเฮียนั้นเราตาระมวยดังลำเล่มเราปุยดังลำจนโซไลโซนครอสเลียนปุยไหมตาโซนันพุนบกะที่ชวนเฮลาเฮียนเบียลตุพาสตอร์เฮลาเฮียนออกมาหมายตัวมโจคิเบียลตุพาสตอร์นี่เรเวอเรนซีทางทัวมาอันนี้ที่ชวนบุลาเฮียนอุปสิลลเบียกชุงอมบกะอันนี้ฮีอันกูรันเจียกตัวนี่อันนี้ปนิเฮียนมินเราดงสงวัตตาอันจุงกันล้มเล่ไหมเฮ้ยกูมินะ
kan siat theu angin hripui leng awangin har san na kan to ka Christmas lom na ruai han bu sai te han ti mu rem lo tiang chuan har san na kan to ka ni eng tin nge ni in Kohhran hian Christmas in lo man liam ten aluan so program emo eng emo program khain nei ve kan ringa khong en min han ri lockdown em ya nia hripui awangin kumdanga kan ti anga man theih ani lova ama ro chu Kohhran committee nan ngai tua engpo ni se kan Kohhran chunga tanpui ngai zual re thei zual te le damlo nget te le tar kum som sari panga chung lampang te chung te chu thlang kho mila chung zong ne na chuan tanpui na sumpe ila ti in chung ang chu tanpui na theiang angin kan han pe a tin chu mi bak chu hei nakuma sinotin khompui thleng tu tur kan ni don awangin Kohhranin na matfopanga ema tin English medium school hi nuai zathum chuangin kan sa zodeu chia kan la hong lova chu tiang vel chu kan din munani awangin le na matfop kan nga sia awangin a bak chu kan luang chuak lei thei lawani khati chin kha Christmas kan man chu ani a ti chuan kum thar lampang ero hi chu Kohhran committee in sinotin life crusade te anei dona tin thu chua khan chu tiang chu ni awangin Kohhran in program dang lo nei lo mai ni se ti te kha lo om bok nen program dang siam lovin kha zom ve mai la ti in tin ni som thum le pakhat khami kan Kohhran mi chatuan rampan ta te kan ti khang mi te sun na hunero kha chu thalai ho te ne na in betlangin kan ziak tu ten ati dan tur lo rel ro se kan tia chu cheng angin nge tu na henan rel chia ka selowa an ni hi kan ziak tu ni ani hena soi thein ka ring Kohhran committee chuanin tuna kan pastorina han soita angkha ani amaro chu Kohhran mi te an khoharlu tukange ti in ke khan semte po kan han ngai tua amaro chu mihringten kan du tuidan te kan du changkan dan ten an lowa wangin kan tile talova amaro chu kum upa te damlo nget te rual ban lo te le khosak harsa te chung mai ba ka kan Kohhran skula thok tu te le Kohhran office thok tu te le hebiak ina kan chormek te chung ten en choni mi za som kwa le panga Christmas thilpek apoi safain kan pe nuai sangkhat zali le sangli le zariat chu tiang chu kan pe chuak ve chu kan luan chuana poimo tak chu ani ro puya hello hle mai ti chuanin in Kohhran din mun ti mayang dan zo kim kha sang ni le zanga kan tia a figure dik tak te hiat them enge ni rol tu din mun te Republic veng chunga hian kan Kohhran hi in za sari som ni paruk kan ni a ta chon kan Kohhran mi pa hi sang kha zaruk som kwa pakhat omin meichia hi sang kha za sari som ruk an oma dan zo kim hi tu na hian sang ni zanga som riat le pali kan omani chu kan din mun tlang pui chu ni mai COVID-19 sileng awang hian in tholom Kohhran tholom lama hian in ngong an yem ngong chu nei ve de ulek ti chuan kan soi theianga a chan chu thlatina nikuma alu angza ta kha kumina he chuan alut lo deu lekani tlem chuan adang lam de tlem chuan adang lam deu lek amaro chu dang lam lu tu ke ro chu ni san chong lovin ka ria kan din mun enin tuna kan tholo ma po kan lom to kang reng khop mai kum thar han huwa dan tur te po kha enge mo rem ruat nai nei san lem lo em chu kum thar chung changa chuan a san pa a program siam kha sinotina live crusade te asiam dona program te siam dona wang khan kha ring ve ngal mai la san pa in itilo mayang kumin chuan kan te nia ale aro puye Kohhran lian an nia ti chuan ma chopan nga ani kan soitak ang khan nakum sinot khawpui lian an thleng don chuda chuan an in pu cha mup maya na tam tak an nei ani la hian Kohhran ro pui tak pathian in min pe hi lawmawm tak zet ani
poni sela veng dang kan kal le photang tuna hian Aizawl temple core kan thleng phei ve le to a hei Kohhran tholom an lo chiar zo chiani te chuan an ho tu te potila hian an lo om thap maya lawmawm khop maya kan han phone a min lo nga ka ni ti chuan veng hrang kan kal kual to a an ni he kan han tlo ve le lok don ani a ti chuan in hnuai lama khung kan suk thla don ani ani hi puban lal nga ka ania core secretary ani hei tholom an don that mel khop maya tholom lut po a that mel nuai eng zat tak niang mo eng zat nge ni hei tun that tholom aniang ti ro punga hei tuna hian han chiar me ka nuai som paruk nuai som pasari tling lo hret ani he chuvel chu tuna kan chiar to chen chu ni hetan dokan thang thang a hian tuna la lu bel mek te kan la chiar mek boka bo chu te dan chuan tuna chuan nuai som pasari vel bor ani chu ani chu ti chuan in covid-19 hemi leng hei chek te polo omani hi heng te hi nia chek po kha avala kumina hian that nem mel ve kan tholom lo lu thi Kohhran tholom lo lu thi temple kora hian I cash a poisa fai ni lo hian a chek hian ron ti tam tak chung ko tam tak an oma hei voin ni apo chek engemaw zat kan dong ani heng te hi kong le lama chuan asam phiana a kor hian I bank account te kan nei ve a ti khan kan transfer mai a I chu wang chuan rem chan na non siama hetiang hian nan non tia lawmawm khop mai covid-19 leng awang hian tholom ange ni alu dan adang lam devem adang lam em lo I thenkhat kha chuan a hlim chhawn han eng lo lai vele a sarkar te pon lo la khan khai lak deuh te kha oma khang te kha chuanin I apangai a kalpangai kha an phalo hrete mo kan tiama se a phak lo na po ti thamani lo apangai kan kala na lawmawm khop mai le bar zon na konga chung ko tam takin har sat nan to ka achu ti chung chuan tholom adang lam vak lo ti na ania ro pui ni tro kumin Christmas eng agin ge ni in han liam vele kumina hian Christmas hi chung tin ten ma ni rem chal angin pathian he na lom thu soina le a theih anga chung ko a man kan ti maya a chan chu sarkarina in khuwa khirna an siam te hi Kohhran chuan zom hran tha kan ti awangin hei hi chu in khom na te a ran pain kan bua sai lova tin tholom hi kumti ra tanga tho to te kan ni awangin a Kohhran committee iti mai teng core council hian kan rela chu a boruak that huna tan nakuma chuan kan mangle theyang chu ti in benga ida phot mayang an tia nakuma tan kan da kumina chuan chu tiang chuan kan tilowa amai ro chu a thei angin kan mi le sa te ne na Christmas chi bai bu na thil pek ero chu abik taka kan ti du te ne na chuan a hlan na chu kan nei chung ko eng zat vel nge chung ko som thum vel aniang te ni tak chu ti chuan in chu ba chu han luan chuan na a om than lo em a kor ang chuan kan luang chuak lo ma se kan women ministry lam home league te hian Himalayan division kan tia North Bengal a khuan kan ramthim field outreach field om ta chungan Christmas na tu chu thil pe kan hlana Tripura lama chu tiang bok chuan an Christmas na tur an luang chuak boka ti chuan I keini soidan chuan division nia kan wai temple women ministries lam chu an luang chuaka chu ti rual ro chuan section sang thalai kan ti te senior core kan ti te le home league te women ministries lam te chung te pho chuan kum upalam ho tan luan chuana an nei an theyang angin Christmas si bai bu nan semve chuan in kum tharatan enge mo han plan deuh tein leem kum thara chuan chu ti min ti buai box sia min ti buai box sia amai ro chu I kum thara rong bol tu te I hlan na le lom thu soi na te puan chuan na te kum tin na kan ruat thin kha nei thei lo mai la chut nge ni hetia video manga han ti te mo tin han kal khom buai te po kha
กันตำทำวางอินชากันติโลวะจู่วางอินไลฟ์เงียนอิติแตงเฮติอาทีวีนี่เราวินเฮตาอัตักเงียนเบียกินอาฮิอันอุไอพีฮอลอาฮิอันสรการินะอภัลเชียงคานกรุ๊ปเตะกันนินเทนะติจวนนินอุปลามกรุ๊ปเตะ Women Ministries กรุ๊ปเตะชลายลามกรุ๊ปเตะ Young People กันเตียนักบังลามกรุ๊ปเตะข้างรวยตัวเตะกรุ๊ปรันช่างดาร์การอินบิชอกอินชอกขึ้นอบิดยังไงนี่กันบิดเลียติจวนจุดอย่างจวนลั่นนั่นจู่บัวใส่กันตุ่มอินติเทียมเล่ไม่ติจวนเฮมีTemple Core บีกาเฮียนินเอ็งซัดเงี้ยนี่ลอยผมเจ้าเลยกันหุ่นตั้งปุยมีการฟิลเทียม Temple Core ฮิอันลูดเละชั่วขี้กันเรื่องบิกตะกินให้Headquarter มุ่นชุดกันนี่กัน Headquarter Staff แต่เพื่อให้จู่อันเหล่าลูตาอันจ้ามาจวนชั่วแล้วมีดังอันเหล่ากันแล้วขัดขันอัน Family Size แต่พอยนังหรอวะเช่นจู่ปัจจุบันเล็กกันนี่แล้วเช่นจู่ปัสริปริยัตเตนี่จู่วางจู่อันนี้กันเกี่ยมกันเบลบอกจู่เตียงจู่อินทากเดือดงสร้างที่กันถึงไงแหลมหรอวะจู่เตียงเวลจู่กันนี่สร้างขัดเละสังอาเละสร้างหินการะเฮียนกันเดือดเร่งอันนี้เต็มพุลโกร์กูรันเราปุยตักไม่เงลเงตักไม่ปะเทียนินมินเปียเราปุยตักเซตาอันโถลมโปะข้าให้อลูดฉันเห็นเล่ไม่อยากเห็นส่วนแจกแต่นั้นรอนตีอย่างส่วนเฮโควิด-19ฟิเลงการะโปะกูรันโถลมอดังลำเลมโลปะเทียนเราปุยนะอลังอันนี้พวกนี้เสละมุนดังกันกันเละพอตังดอร์ปุยเพรสเบเตเรียนกูรันเบียกอินตัวโซลกันอมเมกะดอร์ปุยกูรันเบียกอินเฮอามันโตธรรมะอาหมูนมธรรมนี่เบียกอินเราปุยเดาไม่อันนี้กุมงัดช่วงแต่ไม่อุไม่อาศักนาเฮียนทกันนี่แต่จวนอามันเฮเจงหน่วยสังนี่จวงอันนี้เจงหน่วยสังนี่จุดตั้มตักไม่อันนี้จวนอินเฮลัยแต่พอเฮียนลิฟต์ออกมาลิฟต์ที่หุ่นเนียนดาตัดจักโลเตตักจักโลเตเบียกินปันรามทีนเตจุงเฮวินันมันตูเตปอจูนียงที่นี่มาร์เจนเซียตันเตปอจังกายังสุดที่ส่วนลิฟต์เตปอนดานี่ที่น่าฟลอร์ฮีตุนักันนั่นละฮีa basement floorเนี่ยนะเชียร์ชวนa floorงานะอันนี้a floorงานะจุงอาเฮียนเบียกินเราปุยตักไม่ดิ้งล้วไม่อันนี้สินอตเตปอนแทงเทจุดที่ยังชวนเบียกินเฮีย capacity ปออัตราทำเล่ไม่เตียเฮียเทียช่วงอาเฮียนมีสังนิเวลจูกันอินเบงเลงเทนี่อันเตียนี่จุดที่ยังตะกเบียกอินเลียนจูเฮลัยเฮียนันสาอันนี้ฟันทำมัดลิงเฮเบียกอินริงอดโปฮี special report ทำมัดลิงนี่ที่ชวนอินเฮลัยเฮียนินอุปดรซีซาร์โซเลียนะอมาอันนี้ฮีโคฮัน secretary อันนี้ที่ละเฮียนมิโลดงซงตูรินมีลงไอจังเรงจะอมเล่ไม่คุณทั้งกันกัลกัวละเตียงชวนที่ละเฮียนตบลำกันไหนโดนตัวกูทันดังประคัดเราจุดละเราไทยตัวกันยังไงอันนี้ให้นี่ละโดนรวยต่อไหมจุดเตียงชวนไว้นักกันนี่แรงอันนี้ให้สิปุยแรงฟังอินฮาร์สัตนักขันโตเวกมายาเองตินเงินอินกูทันเฮียนคริสต์มาสอินหันมันเลี่ยมเวดานแต่ข้าคงเองมินหันสิลกโดนเมกับปูคริสต์มาสเนี่ยกันเที่ยวกินกลุ่มดังกินกันมังเทลวะกลุ่มทาร์ลมนับปอเทลวะกีนี้กูทันนี่กันหันมันดานาชวนินกูรันชุ่งก็ตินเน่นะชุ่งอินข้อมไก่รวยนะกันบวชเสียเจียกินกันเซมชัวกเวกกูรันชุ่งก็ตินะอุรโลกจานนี่สมนิปลีจานะจังมังจันินนักตุกโถจันเละโถเละนี่รอจูโอลินกุมทาร์นี่ขัดเข่งอาตานคานินชุ่งอินข้อมไก่รวยนะกันบวชเสียกันเซมชัวกเวกตินคริสต์มาสนี่คานคริสต์มาสนี่จอมดาส่งประกาศกันพาสตอร์ทุจ่าสวย KTP channel YouTube channel ละที่ชวนนี่ตินกันพาสตอร์เจียกเวกเจียกินคริสต์มาสทุจ่ากันเซมชัวกบุกันนี่ตินคริสต์มาสนี่จอนุดาร์ทุ่มจังดาร์ทุ่มเนี่ยมีสมงาปังชูงคานขาตุนหายโลกาปอกันเราเถียร์ค่ะ LPS Christmas Live Program อาคารขัดอาคารดาร์ทุ่มเลยมีสมดาร์ทุ่มมาจังดาร์ทุ่มเลยมีสมงาปังอาเท่งคานก
ko ran hun min pe ve kan lom khom mai LPS sungan pon khata khan hun kan mang ve bokani kha Christmas ni kanan man dan chu ani ber mai Christmas ni bi ka luan chuan suwa program ang chi te kha in nei ve em luan suwa taka hi kan nei ran lova maro chu hemi Christmas don hemi den sen hian kan ko thana thok te le kan ko ran chung ko har sa zual mi engem muzat ne na asumin tangka kan sem boka ten kan ti thin angin Christmas choma in kho ma hianin kum somriat le achung lam te hne na hianin Christmas thil pe kan hlan thina karin khom theilo wang hian bial tu upatin ten ma ni biala mi somni panga kum somriat chuang kum somriat le chung lam mi somni panga hne na thil pe kan hlan bokani chu Christmas dia kan man dan chu ani de uber mai ko ran din hun tlang pui min han thil thayem ne kan ko rana hian dan zo kim sang khat zali somsari pali kan oma jan member zong hi sang kha zire somsari le pathum kan nia chung ko hi zali le pani kan omboka pem chuak to ko ma pem lut to kan oma ti khan a tho khat lai khan song dor pui tlak lamah te le eng medical quarter lai te han pem chuak de haka khang in te thiani wang khan kan han pung deuh dona kan tlathiam le thina ko ran lian tak chu kan ni lo ni ke ni ai ko ran lian le member nga an tam mai zora ma hian missionary engzak nge tuna hen chom lai in nei missionary hi zanni le somriat le panga ni tain ka thia ka ti tu na ya mo ania ti chuan COVID-19 awang hianin tholom hi atla niam de bem atla niam ve de ve tlang niam chu zan in khom tholom ti te Sunday school tholom ti te tin sacrament lalpan zere sacrament te po kan tre le thei lova heng te po hi lo lu na lut ang chi pathian ram tholom ip lut po hi kan ta niam thlat chuang a ria ma chu kan phalo de hoi voina hang khan sira kha final na lai ta ka lo zon do ni kala mo koi chuang le engzat vel tenge nin tholom thlakat tingkhom ni tlang pui thin le hi nuai som thum ma tanga somli ani tlang pui nuai somli panga han kai tum te po ma maro chu atam lo kha chu tun nai a he chuan nuai som thum ma tanga som thum somli ani deuh bero wen khan nuai som thum pasari le sing ni le tlem voina kan siara kha chuan December thla hian lo lu tani kum thar man dan tur vele mo engemo ro man na tein siamem kum thar hi ro man na te siam kan siam lo wan china ka soyang khan chung in khom kai ruina kan siam a khan kum thar ni kha han tela tin kum thar ni choma dar som pakhata hian thu soi thu cha soi chu upa doctor arlal zawan a soi do na YouTube a ti chu tur ni ya tin kum thar thu cha kan upa ral biak lu kana ziak boka chu in khom a chia chu turin kan sem chuak boka ba kha ani deuh mai kum thar ni kan man dan tur han buat se po ko han mi pui da hian in khom le hlan hian ngak le lin ni rem an ngak lel khop mai khuwa har to he kan khuwa har tlanga in khom le thuai hi kan du khop mai ma ro chu he kan thileng awang hian tiang hi ni ya tuna po mi som tum panga ai tam chu sa khothila pun khom phalo ni ti te alo ni ya ko than mi pui chuan kan ngak lel to khop mai kan khuwa a harani a kha to kin trong trai tok te an omrenga zan dar som pani dar khat thleng te point khang huna local a henga trong trai begin sunga chung te pon thina kan hang lel to tak zet ani kum sang ha zakwa som ko pali atang khan centenary school do pu char chanti an centenary fiat rengna atan chutiang chun sikul an dina hemi sikul he building noi a hian floor ni zau pui tiang khan school thatak mai tu na hian an kalpui mek ania Aizawl khopuya English medium school thaber te zinga mi atling phak ani hundang kan kal le photang tuna hian electric veng Presbyterian Kohhran biakin tualzola kan mek ani Christmas tree an nei lian nge mai hei biakin rang kan tlo zinga hian anni hi Christmas tree nei lian
nei sang beran ni hial ome moi em mai ni ro pui thamani steel structure ania thla de bon han lak pui hial ani ole ti chuan in helama hianen an Kohhran huai tu ten min lo ngai chang min lo ngak rei hle to maya an fak om tak zeta ti chuan an ni hne na tang hian Christmas san man dan te ten kum thar engting man an tum dan te khang khat khiat kan han tum don ania hei kabulla hianen bial tu pastor oma ani he reverend biak sailowa ania ti chuan hela hianen Kohhran secretary oma upalung muana ani upalung muana ania ti chuan hela hianen upading te oma ani he tunlai chuanin technology te asang to electronics media mang tangkai comment rong bol na konga tiang chuan TV live program te pon nei phone in ka ria eng pon isela pastor hianin min han fril ta sela hemi in Kohhran hian engzat nge ni loi le ka pu le member zong hi sang thum zathum somsari pakwa kan nia tin dan zo kim hi sang ni zaruk somkwa kan tingani zaruk somkwa mo le ti chuanin hemi Kohhran atang hianin Kohhran indang chuak to an omve omve to hey Aizawl veng lai Kohhran hi bial dang te ne na sok khoma indang apui bera chon helam hi ania tin ram thar Kohhran so po so nia ni po son indang chong an la nei le tin khutilai electric veng thang Kohhran khu indang nung ber chu an nei pumon hemi fileng den chena tran puina an sem chu angte han luan chuana ang kha in nei ve em pathian khong ai na zara Kohhran ten helam zong hian ke kan pen ve na sang renga chapo thil ni lovin pathian khong ai na wangin tun covid thila hian tual chhunga le apon lama te po sum mangin kan che chuak ve nuala asum fai zong zong chuan cheng nuai somni pakwa zet thi kan sem chuak ve ni sem chuak na sa hle mai pathian khong ai na wang leo ania chung ko exat vel nge ni nang mani hemi veng chung an niang atro veng chung bi ka hianin kan ti nuala chulai chu athen phei chu pek non te po kan neya chung ko som kwa vel zet chu aniang veng chung amo ti chuan veng pon a hian a Kohhran hrang kolosi bial lama te chim lama te a bial bik tle ma han zui ngai om deuh a kan hriat te kan tran pui ve boka an bial hruai tu te pe in an ni na tran pui na om kha chu an lo sem zui ve le ta ni tiang chuanin mun hrang tin a then chu biakin khe zo khothar biakin chia te kha anuai telin kan tran pui boka tiang khan lir nginga wanga thia kan Kohhran u nau te biakin chemeu kha chu kan ngai tua ve a tiang khan kong hrangin asum fai zong in kan che chuak ani ber mai ani tak chu le ti chuan ani le hemi covid 19 shileng awang hianin tholom pathian ram tholom ipron lut hi atlem pha dawin siam aib zong hi chuan a person hi atlaniam lo khop mai poisa hian tlem zong in an tlaniam na hei hi lawmawm kan ti khop maya Kohhran chung kwa ten tuarna chin chu nei mai la ai person hi tlaniam lem loin kan ria ti chuan in engtin nge ni kumthar program te nge ni han duan lok deuh tein neim hei chu nakina kan treasure hian in an sayanga Christmas le kumthara life in khom kan nei angte tiang vel chu mumal takin kan mang chowa kumthara po hian kan lamang dona ole upading te han bevele lok nge ani he atilai khame TV kal tlang rong bol nang chi a khanin rom han na nei na khai pa berania engtin nge ni program khain lo nei nual to ni mo in khom foi ruk ni li zana tangin live TV cable TV le YouTube channel kal tlang live chu kan trana nang mani veng chung kan veng chung ni lo veng pon an lo enang chu tlem han soi dewila kan opa te hian thlariat chuang kan in khom thei talawa December thlir khan kan ram din mun han thlir wangin Christmas biakina kan mang thei don lo ti achian khan kong eng moti tal chu kan ngai tu ngai ni biakin khare viau to maila hun puina na nai chu entina moni kong da pangai ni ti in
angai tu ten dina chuta chuan Kohhran committee chuan Hemi dia manga in khom ti hi arel ta ni Kohhran mal program ani a in thlarhan chu ka in tharung viawa amar chi YouTube phanti rok ngot hian kan din hunai nang lawa chung kwa te Kohhran committee na du chu chung kotin thleng pha ka kha in khom kum khata kan ngai poimo em kha ruwa mandana ti wangin heinang ni te ponia LPS lam ho tu te kan bia zonet lam kan bia sinot program le thil sang omsa rual ka tin channel claim a pen hle deuh lekte a LPS 11 a le zonet rini ma te kan live fa chuan YouTube pa hian Kohhran hian channel kan nei ve boka chutiang chuan in khom voi ruk live media manga in khom kan ti maya chutiang chuan biakina kan the in khom voi thum kan an ti ta a voi thum kan laba ka thum khat zan Kohhranina kum khata kan in khom kan ngai poimo em chatuan ram kumina kan Kohhran mi kan rong bol pui min pan san ta te sun na te po TV kal tlangin mumal takati kan tuma in laman lo manga sun na zong te po hati anga titul khan kan hanin ruam hana jang kum thar ni te po ne kum thar zan thlengin media manga in khom he hun puya hian voi ruk kan ruam hana ni chu ole poni sela soitur tam taka om theya amai ro chu kan hun ten min dai to lo nin kan ria a chuwang chuang kan du tok mayanga Aizawl khawpui chhunga hian Kohhran hrang biakin lian pui le biakin thatak tak thahnem tak kan nei ani an tlo oveka cha gom khop mai ma ro chu hunin min permit lawani iting mayang chungte ni wang chuan kan du tok don mayanga COVID-19 Srileng ina min ti buai zia kan ria chute chung chuan Kohhran tho lawm atlang pui thuin adang lam lutuk lo ni ina langa hengte he pathian ro puina alanna ani ro pui tak zet in kan ria poni sela khatichin kha kan du tok phot maidon ani